kapa thil ṭhianmak ZIAKTUTE ar Hlua Sangsangi Pa kan chhungkua hi Mizoram khopui berdot tu lungle kho sathin kan ni tuna kapa thil ṭhianpo hi lunglei veng hluna kanom lai a ton ani a thuziak mi kan ni lo wangin ani na angin ka thiamang tokin thubel em po om chuang lovin karun ziak ange ama soyangin soi ngal mai la akum le ni chia ka hetalo kanu te tloin lunglei zo tlang lam chu ka gypsy chuan kapana chutia chhungte ka tlo kwal chu karin ain kalo rei hle mai zinga ka kal chu kan lo ti tui de yang zan ei hun alo ni tamai chu lo ni in chopo ei lo chuan kala leng kwal ta zel thowa chutia in pathum vel kalen kole nuwa chuan holam kan nei ve to te ang ka tiri ru ve ta a ho tur chuan ka in khalta heti lai vel hi zandar som vel ani to chutia ka holam chu serkon hospital ka pel chia chu ka ṭhianpa zoma hi tlo ve pa te ang ka ti le ta a ka ṭhianpa zoma hian zuwa kol ve thina in sak ve zeu tumpa chuan akota chuan ka ding ta a akot hi zol ve ka ni a ka motor po kam lem lo chuan ka kalsan maya handbrake ka kuai tho boka ngai tha tak chuan ka ṭhianpa in chung chu kawalut ta ni ani zu du ve tak ti taka alo dom le kau to mai kha ilo lamu lo ni mo te ka wati lut bor pora alo meng si to khop mai ila na yem ka ti zom zata ani la chuan kha ka thit lai kha lo thi zom vela atang karon phor belang ti pa chuan a tho thuaya pon nam chu apan ngal ke chuan khalam lama te ka ti chuan ani chuan tun lai chu em men hrang dewa kom thanga ka thukru ti pa chuan a chuak ta tuya ke chuan alo chhop sa chu no khat le chan ve om chu ka ina a hnu rei vak lawa ron lu pa chuan tungei ron hruaya a ron ti tamai I motor so ali ralir sia a ti chu iwa noi to om ve mole ka ti maya a chan chu ka soi to ang khan a kot hi zol ve ka ni a chu ba ka handbrake ka kuai ti ka chiang bok nen chuta chapa tuma ka hroi bok si lo ka motor lo tilir tu tur kha anom theilo ani I mulir mai ni chu ti pa in no chan ve chu kan tlak le popa ane le zuka motor lam chu awat hi le wanga so lo en vela ala li rengania ati chu oiwak lo chung chuan a thirna tuk vera tang chuan kawat hir ve chu le alo lir ka mu rual chuan kawat tlan chu ngala alo la lir la ya chuan lu tumin kawa ta motor lir la ya lu chu rin a ya lo har kher mai amai ro chu rewak lawa chuan kalu thei rama brake chu rang takin karapa ading vele mai chuta handbrake chu kan check vela alo in su dreng ti ka mu chuan mak ka te ema ka koi chiang sia mak ti mai lo chu soi tur ka hreme ulo ka ṭhianpa po chuan miron thlir ve renga alo nui vun zui motora tang chuan chuak ta lem lovin ka hotlang hmal mai ange ti pa chuan kanin thla ta a ain ko sol ka pel nu toy te a chuan tlema oi ve deu oyu tuk si lo hlir hi ani to a ka tlan tha zela relo te a chuan lung chengo chu ka thleng ta ni heta hian a lom kanuna ka thil ṭhianmak chu ka ton tak chutia lung chengo kwalai tak ka tlan lai chuan cubic lung lian le khuar thuk tak chilang mai hian ka motor chu ari tarup mai makka tilu tuk chu ka ding ngala pon nama chun chuakin motor hnuai le nunglam kan en kwal chu khuare mo lung engma han chil tur alo om reng lo motor ala engma chil na hnu ma mu tur om ta lo chu motor alu chu ka tum le ngala chutia motor alu kan tum chu nula avar veka in thuam chu front seat a alo thu ka han pu chuan ka phu chiangin ka phok nei mai mi hring an ni lo ti chu min hril tu omang mai hian karil ruwa chuan a chiang nei mai chuta kara a hnunga chuan mi pathum hi an lo thuwa ka hlau ngei mai ma se mani motor han tlan san nem chu a doi zep thlak ka ti box si
lau chung chung chuan phur lo le zam deuh chungin ka chuang lut lui ta rama kong khar chu kharin mur chuai chuai chung chuan ka motor chu ka start ta a nuwa chuang te la chu an lo zaya ma se mak deuh mai chu eng hlange an sak ka hre thei reng lo la de watanga la play yang mai hi ni berin ka hria kabula nula thula chu a mel ka mu chiang thei der lawa ka tlan lui ta zela atira chuan ka tlan chak dewa ma se a nuwa chuan ka ri ruin motor accident tam zok chu an hlau lu tuk tlan chak vak control zo le si lo chutiang wang accident thin an ni ti ka ngai tu chuaka kabula nula chu atak an ni nge ni lo ti chu ger thak pa chuan ka vak khoi chu mak takin mi hring ti sa khoi ang chuan ka hre theya ka mi tu vai mai chu ni lo top mai a ka tia min accident tir chuang lawang ka ti chuak lol mai motor steering chu bo ti chuan kong mu chian tum deuh chuan ka khal zela relo te kan tlan le nuwa chuan tlangwal pathum hi kong sira chuan ka ba muwa ka mer hriat te an lo ni ti ka hriat chuan an bul ka thlen ve le ka ding ta thut mai kabula thu ho kan en le chu an lom ta reng lo ka wa han lom tak em tlangwal ka mer hriat te na chuan lo chuang ve ru ka ti vata minon en pa chuan puzual khoya ngai kal ti pa chuan anon lut ve mai bok tong le tur po hi ka om to lo ani bere ngoi reng chuan ka motor chu ka khal pia bia to relo te a chuan kan veng chu kan thlenga ani po chuan engma min zo ta lo chuan kan in thla thei ta hramani kan nu in min hril le danin atu ka chuan kan dora tlangwal pathum ka phur te khalo kalin kan nu bula thil thlen dan te an lo zo ni turani heti lai hian keiro kan dora ka om lova thakhat vel nuwa zo tlanga ka kal le tumin ka ṭhianpa zoma ka tlo le a heti hian min zota manzan khan an ti buai thui che em an ti mai chu mak ka ti khopa enge thilom zia min ti buai ti hriam ni ka han ti chuan ani chuan heti hian min hril ta ni zan rei tak tak nuwa ka leng ka hote hian putar pakhat hian ka tapa thingpui hi alo luma alo thungoi reng zela a nu re lo te ya ka tuk ver thlang lama hian a zuang chuak le mai zela atira chuan kei po in ka hlau viawa a rei deuh nuwa ero chuan ka ngai nei tamai mai ani hi ati chu mak ka ti hle he ka thu ziak hi ataka ka pa ton ngei ani ka ṭhianpa nu thlâ-in an chhungkua tibuai thin hei hi atak tak ani wangin an hriat chuan kalaka an thin rim don sia chu wangin ka hming le a khaw hming ka thup mayang ka ṭhianpa nen hian kan in kom ngai em a anu le pa te po hian in nei turin min ti thin ma se thianang bakin kan in kom ngai tlat lo thian tha tak kan ni mai ka ṭhianpa te khuwa ka om thina in thenom tak tak kan ni voi khat chu anu thi nu loka ka hanjina apa chuan anu thlanti fai turin le enve turin afa pakal pui turin min soma sunday chu nuwa kan vakala mun phia te kengin kan ti fai saka pangpar ka khoite chu athla te kan la a chu ta chuan karin lo le bei sei lo de win ka ṭhianpa chuan ti hian anu chanchin min hrila kanu thi nu kar khatna vela khan kanu thla hi ka mu thina ka zaka min dek na salutuk kamu hil thei ngai lo kamang ang chuan ka pa ka hrila ka pa chuan alo dek ve che ni mo min ti a ka pa chu arwang thlak zala tang khan alo ti boi dai to alo ni a hlau viu ani ome kanu chu ka mu fawa zana ka thang har te hian ka khumbula hian alo dingoi renga min en reng zel khowar do na ka pi mutna lama a pheya a chuak thin ati ka ṭhianpa pute a hi pastor ni a u thi chural turin avakala ani po chu alo ti buai hrepa ani po chuan ni zan chu ka uin min ngai deuh ni ang mirun tloa min ti mu hil theilo khowar do na min kian san ati apa hne na chuan mi in nupui nei le ro hetianga omri ngot chu a thalo in khongai thak an ti thina ma se anupui chu zana in larin nupui nei ngai lo min nei renga lom ati thina
a hlau thei lutuk ama hi ko hran upa ni si a mi te hriat a hlau thei lutuk an ti voi khat po a fanwa chet khum chiama a hlau lutuka a thana an vakala mai cher nen an va hau hrepa zana te hian natwa room le nui thom te an hria ceiling fan te hi alowin ona alo vir chiam zel an ti hetiang chi thila thlen hian an lungphun hnuwa a re du an tia chu wangin an duai hma a alungan phun tarngot mai ani nima sela alungan phun don chuan ka ṭhianpa chuan min lo phona anu hmuto lo tur chu hreomati thu le a hlo ve lo thu min hrilani alungan phuna tang chuan an soyangin a re hlen ta ani tin anin riak te po ati boina sata wangin tuma an riak ngam lo anin pu chuak vek an ti bok ka ṭhianpa min hril tlai chuan kanut te ka zot ngata ani chuan awa mol ve kan hril ngam lo chia I hlo kan hlawa atia zana chuan ka hlau lutuk chu ka tlaiwa thak ma se engma ka tawng ve lem lo he thil thlen kum hi sang ni sompanga kum tir lam ania ani chi ero ka hreto lo Thilmak kan tawng ZIAKTUTE mama kawlni tawng tu te mama kawlni le mingi ro khum kum sang ni som pasari October thla khan ka thian nu nen MZU 6 miles thlenma kongkwa zawlaya son zandar kwa vela scooty in kan va pheya mai kan va chema heti lai hian MZU konga light fit alani lo ka thian nu in thing tua bel tura form le a ke ro chu mai kan chemna chuan kalo oma nakina chuan ka thian nu chuan kong chaklama tangin lung thilin minun vomania aron ti tamai lau tak chungin aron tlan chi pheya ke chuan tunge lo vom kan tia kan aw vela a hlau zo lang ti ka hlau wangin leit hil ta vel mai ni don chu ka ti sana ti chuan mei chu kan ai dun le a nakin dewa chuan MZU lama tangin bullet bike he run tlan pheya kan zona run thlen chuan adinga ṭhianpa ka bike ke hnung hi ate da sal tuka milowen saklok te a the pem ni atia ke chuan kan metin kan pet vel china engtin ma om silo a thep lo katia a khal tu rider chuan meron the pheina sal tuka atiani a ke ma po chu kan en sak le thuak thuaka engma chia le thep om box silo kalom tukania ti pa chuan akal vele maya ka thian nu nen chuan kan in en huwa kan mei chhem lo rem deuh to bok nen ka thian nu bula chuan phone light khan min lo en la kong thlanga khuan thingka zuk fomange katia ani chuan mi lo ena keipon ka phone light in ka en ve tho kong thlang pen li vela chuan thing chon tiat vel tur atang ten vekala om hi alo oma ti chuan ka phone chu ka thian nu chuan min lo en zelin miron chun en ring chuan ka zuk put chuak ta ni chuti lai vel tak chuan ka benga hian min hri rutu ka ti don nge gor khali tong thluk ang deu chiang tak fel 5 ya de umai hi ka hreta a ka thian nu chu I hreve em ka tia o hreve e a han ti chuan ka phone ka hi ka del zai pala ni yang a ka tia kan ena engtit ma alo box silo kan in ena ka thawa min mana tlan chero ti po ngai chuang lo kan in thurol chiang ngei mai kan scooty kan starta arang thayang berin kan tlan ho ta ngalani ahim kan ti chin in tam to na kan dinga kan thil ton te chu kan soi du le a ka hret ang chia chia khan abenga hre ro tu om ang tho khan alo hre ve tho mai anin kan thlen nuwa chuan ka thian nu tu chu kan hril ta a ani chuan song la te chuan soi niu niu tamalom alo ti sam eta anu hi MZ iwa thok hrep to ani